ole voi hi December ni kwa lo ni le ta ro pui rap thak tak moin kan huang hian hei heng ho hi kan bial zai pol member ten nia sinot khom puya zai ve lo udon ni ro pui khop mai hei hei chinga hei tlang moi palian rinawa orinawa ha kai bete basin kan jing chhodona pathian ramati chuan voin hi tho le dia naktuk zana kan zai don ni sinot khom puya zai kan ni ve lu don ni odi hi kan tenor thalutuk nia han zai sinte odi hi bunga ho ban conductor nia kan zai kan hu puram kan convener provial khopui mo ya nia lu don che ni pu a phur to khop mai pu thoma pu finga ten ni lu tongo hole lu don ta kan me chia ho hi zai thiam don mel la han ti la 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 atik don ne best lam hello hi best thum don mel le tuna lo luthar kan mu te hi tlang pui lam kan thian ten nia tin kan bial hi Bransley kan oma sialhok south tlang pui tlang moi te kan nia ti hian Bransley angin bial mingin kan kaldon ni bial zai pol te an ni kan assistant conductor chu kallam tangin buara nen so thep nen on kalngal ti hian thana te kan nia kan bial leaderin thana thu te soya chuan kan chuak dona ti hian khuatangin kan chuak chia ti hian tuang takin kan kal theingem thir zelang ti hian mi somni pali che kan kal thei ni kan kim thapa lom hle mai chuan second ang maza tan tlan hnu chuan khozol kan thlengta khozol chuan thingpui in tumin kan kalta mai ro chu thingpui hi en lo lum so lo dewa kan ngak le loka so to em kan te so lo an te kan ngak loka khu lai khon kan indona ni mela ma se mai lo tak thingpui kal zel dan hunda du ta tam được rồi thiếu bụi đỏ tam trầu tam khóc cái là thiếu bụi đỏ để dễ này thì chốn chuồn bát trắng hà nội này ta he ta hotel là rồi ai đón ta nè mình lát thì khóc mày đi cần làm răng cần lâu thiệt lọc khá nhỉ thì to bên cạnh ấy này xin hô khi cho hệ khua mình tết lang pui lết lang moi bên lo hệ đấy ấy rồi chú cần theng ta saron có phần nào cái ta nên xấu ta cái nồi theng anh chú ngọ cần lom lẽ nè không pui min thì mình ngon lắm á mày cần cho ngay không chỉ phải về đó rồi thế cho nên là tiền là son uy tế lạc sản ăn mấy cho cần thà sung đúc mày cần thút thút mày mà sẽ cái thà sung rây là thing pui sen tem mình lâu bé sen lâu top khác thì cần thế chuan slide sonin nge man len ti kan te akhi mani lekhan lo ne kan committee don nge kan khom don ni saron kosan hinu me mani chuanin ka tong char me don la saron veng kosan mo yin yo
moi tuk fang kol vela ngai ngata ta hen mino mik khwala chok ai kham chi ani puar la ko san hola kan thenga nuam takani hu pui tuk kina mut na vela karon tilang lang ikan konduktor po puar ni yang he Kjer, kan la duve. Selakat Indona lain tur ni siam suak som na I khoi ma I facial to em facial kha poi mo ne kan zai thiam hle lo pon kan var hle tur ni ringot ti chuna zana chunin hla en turin kan kala khi ta kan kal zela tin kal zel ni kan sei me dona zar kot ko sam ni thleng tu kha sinot khom pui zar kotin an thlenga chuan hla kan en don ni hei kan member te hian fel lam khop mai naw ni an tlina u nin tlin boka ani second squad ten ni tham me nung ber me hi chun ni ve lo ni hi kan assistant conductor khan ya alang nai thei khop mai chunin kon cheivel te pokan fang dona hei nuam khop mai ma se aveng chenga ulum pui hen thlamin lo lak te kalak ka chuni nai dewa adu le ta nai dewa kalak le ta rengota an chei moi to khop mai hi in jong hin chei siek amoti mai tur hin ya amoi lu tuk khi van ram nge sem mun to kan sei thei lo chunin mi pa ho te po chun than lo la thala khi nuam kan titlang hi tai vel hin khop mai he en watang ve khai moi don khop mai background po hian kanam khomtel tel zela thingtlang mi kan ni wang ani tu na in khom bang che kan lo chang in khom bang sin tu khom pi an tam khom me hla tang chu fang mir amote kan te an ni lo ma se chun begin chunga te kan lut vela pui khop me Jerusalem nge man de te kan te chun hla kan endona kan enzo ta ka chunin kota te chun kan han khom le vela thil ho kan tit thil kan ti le nawa chunin tui te chun lo in tui na te chu changkang khop me ka in ve ngam lo ka ti sual ka lawa ka in phuwak te ka lawa ka in ve du lo chunin kan hole ta kan thla enzo chuanin kan thlenna in lam chu kan pan le ta ni hay in fui na te kan lei le ta kan convener in haule sepa chunin kan mu to dona mai kan phi de tameng ngam an yo hai ti chun jing kholo wara kan lo thule ta ut maya nuam khop maya muta tui boka chunin ani lum te po chu kan nung puak le ta maya lum dom khop maya kan tang plang boka te ga in facial sup maya chun van de kan froi te la nuam kan ti khop mai chunin cho yelo me ta ka cho su kan do le ta dot le chi ko hi tu ruang hi yo cái video muốn anh thấy phải chia chân trở lại cái gì đều về là em sợ bỏ trụ bộ cái secretary khẩn ní khẩn thùng đó là khẩn đô khẩn lý catering cần ring ạ tụ kinh sư anh xem tuy mẹ khóc mày thì có hi đủ áo ăn xong buồn à hay chứ đấy hay rất hay po hay nung là mặc áo mà nhiều kolero alat lem tu
ai zol khorruk bal zon yang pu tho bai khor ve le ta khor khat ka khor li ka lain thasung deu hlom ngan ni nimin an tluk lo deu tlat sinut me wazai tur kan ni van kan tang hlom em em ten hun hul sete po hi nei kan tum lo kan vain kai chanin kanin po sak veka kan tang em em achun kan mel te po chu alu soita chanin hei hi kan artist makeup artist ania kan dula chu kan thom no kan kod vel te chu min no sak vu kan sel thom khop maya a chan chu istring keng velawa chanin thil te kan ei khoma chanin ando ma te chan hei facial kan ti tak tak maya mi pa po khan lo du ve ve ka tuma hang bing ni kha kan du lawa kan ngau hlom vek don andi chanin hei thaten ling la ku vela kan tang hlom em em ani ti chuan kan tang lu tu ka tang lo lo chu sanghar in se kan te chu wain kan han ti ta sup chu paten a thei ang in ma kan han la kual vela bitkul te kan pota tun nar multe bek multe kaf multe khabe multe pot vel vek tan wo multe em em ani chu din ai lu te kan met chop le vela ka in dai zai em em ma machine pai ten lo vela lu moi in ti lo de te kha an met ha ten lein tlar thu pa so pakhatin na met le a sa soram wana nia andi sa chu kallam tai na book sa me ram ro kan te meta chunin bazar turin kan chuaka chunin ai kabawang te ka lawa kain kai te vela azon ka kal khat vero puisa chunin sana kan li ve a lian du tu ke ka te thale te khong ai takin ka ti chun ati that sa ati thale a au du pin kan chuaka a khwa ka chu cha chara ka bo bik lo ba chhodeu de ate kal min hruaina sakhama choyo lo hun le ta chu wangin cho kan ei le don ta hei hi kan hlimna ber kan ti to kha lo mane khulom ho chunin kan han ei le don ta tak tak maya unjila si hoin hei hi van de ma kha nia chunin anu a hen mim pui ne chun kan chu me te tu lom em ne vegetarian hlir kan eya chun voksa sanga arsa ti te dragon soup chun cho hit no engza tak chuloma chun zana chun zai turin kan chuak ta kan za dai khat lep da ka tua pin hau lo sela min hau em long su mo chun thota kan zai the wang chu kan hlim hlom em em ma chon thla te kan la thla khi ngai ve thina ten she dring nan te kan te sinat khom puya kan zai ve box si kan te chuan thing pui te kan ina bana chon kan tho chu veng to em em e thom bo hei mi zai thamo ti chun people ho jinga te chu kan om ve mel thret kan nei vak lo tu ma chu kan be lem chong lo wa chen thla te kala vel me ya nom te ve em em ni ti hen mino ena so lai so ka zak ve le dewa chon kan ho don chona ti chuan motor tam lai a tak thla kan du ta tlat me boi thla khop me min hau kan hlau se kan la ma se hei chuak moi ta phian na ten thalak thadeu kan nei phata ti chuan saron koron hol chu kan thleng le to kan tho veng hlom em em a kan zai zo to box se anop sing kho kan te kan convener hi nai de kan la teng ka te chunin lo bai bai lo teu ka ten lo bai bai lui tlata kan lang ve dun de ka te ngai lo an te chunin kanin kan om khom le ta ti chunin kan zai that le that do te chu kan sei hawa zai that deu ten te zai thalo ten te thenin ti chunin du puinen thla kan la ani hi milar ti chun tlai room a hen ka lut luka ka zung don na ma se i zun thei lawang ti wangin kong khar chu kal ka tuma ma se ka ti don thauta chunin i thu chungin kan zung mai teng ka te chunin thu chung chunin zun ka tumta tumam no anlo kal long chu mo ka ti chun ka ti tur dik tak chu ka ti ta
ti chuan kan chuak don ta he ta hian saruna hian zan hni kan reka chuanin kan chhungte ina zan khat kan rek dona chuanin khuta kan thleng ka soi hmai lo tur ka soi hmai de ron hola khanin lungda lam nen kan thleng tlanga an video ka ti bode ka in thiam lo hlenga ori ten min lo thlenga min thleng zo khop me zan khat kan reka chu me tui hnai tak min lo buat sai saka he kan lom hle ni u thom te u hi nia kan kho chuak welfare ni lawa welfare lam ni lawa kan khom thin ni a pasala ne ya izola chunin mi na kan lenga chu kan zai te chun lo ena ngatin lo en kan en du lo man te an ti chuak ta tra lama se kan zai thiam em kan te thiam wak ti lo ten ti le de chun ka chan ne te chu min lo me chwa sak vela mi ten lo sa ve lo hle me chun tui tak chon kan ena ke chun ka in en zak dewa ka in la bel tha ve thei se ka zak ve ang rang khop me chunin atu ka chon kan hodon ta chunin suma chunga ni lo in bas chunga kalona chunin thomna ta chu ka in pek fel don tan ta chen thomna te chu kan rem pui via conductor te chu ka thiam ve ro em chunin kan hodon ta ta hianin ka meng bui em kan meng rel tu ka zana nom kan te kha ham ka te chu ka hama chunin hila hian medium kernel deuh deuh ma he churbura lo ba chunin ai ti te thil te na lo chepa chen ana ti nge ti lo ka te kan en chenga lo nui vur me ya mol me khopa churbura na chun he nal hlom khop me hang ho an thiam kan ti khop mai pang au injel ten tin in ka ria ki tu pa bob se te pan tin ka ria ki amol kan til tu ka la ka chen klave hi sumasten an ya izol khosum ka se ve em chen kamu thua chen ka mu thulai mi lo la ka chen kamu thule ta char ka ti der mi la tu na hen chen ka hama chen kamu thu to tak ka ta he chen kamu thu na sal tu ka then pa he min ning ve nga tang ka te chen video lo tok ta